la phua tu pakhat chuan kan ram din mun a thlir wanga chan tla kan la om ti a hla thua ta na mang top mai ani a kan ram hi chu aro puilua lovani ti alang chiang mai ne chan chuawat lo chuan thi thuai tur din muda ding angin Mizoram hiam mu ani a zoram thalai rual te po pon adik kan ti viau ni ma na kan sa war thin mai ai zol veng lian tak pakhata kumin sang ni somni pathum chunga an veng an thi dan hriat ka cha ka wangin an kumzat ne na inzia na an uai me hruai tu te kadila vuin December ni som pariat thleng hian hlamzui pani telin mi somsari panga lion thi to a an thi a an kumza cho rual hi mi pakhat hi kumsom nga pathum point pasari pali zel dam ang an ne ti na ni a chu waldometerin khovela nam chi sang te an dam rei zonga chin chia ramzani pakhat te jinga dam rei lo ber chu chat nam an ni a anni nam dam rei zong hi kum somnga pathum point paruk pariat an ni a adot tu chu Nigeria ram ni in andam chen chukum somnga pathum point pariat pasari an ni bong chat nam anthima sabera anthima bera mizo nam ten kan dot chi a chu mizo a Nigeria nam an ni tak chu chin chia thei china khovela nam dam rei lo ber dot tu ni na hauwe me tu ang kan ni ti na ni a Japan rama mi puida chukum somriat pali point somkua panga lion dam thlenga Hong Kong mi puida po kum somriat panga point somriat pathum lai an dam thleng bong keni Christian te hian in enlep non le kan mamu ani ti hi alang chiang mai ani veng pakhat dam rei zong atang chawa ka te ve dan atang hian rampum puini na hi a hriat ruak om boxi a heti mek la han Mizoram chunga chuan eizon na tha awan zia tak hi o kan aizol khopuin nga na ader thon zia tele chet vela har sat zia te cherup theidin huna kan din chian big zia te atanga ngai tu po in thoven na tu rawang em ringot maya pathian te zinga po afing lo fal de usiam kan lo ni kherbi kemman chu ti mai a ol rum thina ni hi khovel ramdang ami te pian angin kan pianga thuak le thrui kan nei ve vek boka an zirang tho kan zirin kan thiam ve vek boksi maniram le nam choi kang thiam ve lo kan nitlat mai big dana tang te a ngai tua po hian amak mani Christian kan ne na po kumza somni pakuala etling to ma se milim beho omna state pot lukaloi kan la nei chuang reng lo te hian mang atiang m3 na ni hi ko rana thang thura kil tina sualra la rang zual zelsi thina pungna satel tela eizon na wang tel lai nge hian mission fil kan la zau thur thei bik tlat mai te tang ngai tu ngot po hian midang lam nam dang lam bik kan ni zia helang chiang khom mai heti mek laya he Mizoram chu nge ya ko ran nung le duwa tha em kan la nei khep khup mai thei te hi thilmak tak atlingani khovel huwa po a ko ran thang duang bermai ten an op mek Mizoram din hunero hi chu achia in tlabal remrum thung si I suwa thia thole nuwa trong company khata chau ti diktum tu te ni mai lova Adam lai an nia ka en ton tur min hu chia zo zai te a hian I suwa nung hi zui thin ni ilang chuan kan ram hi hetiang em hi chuan om lul lowang mole cross pua I suwa nung zui to renga Mizoram ta na luang ral tur kan ni na thu ngai thlak tel tur kan hringai reng lo mai tele Mizoram pela ram thim hlazo kami te ta na thi thlenga luang ral rai tur zonga
pathian thu kan her dang lam dai mai hi kan Mizoram hian a chiat puina sa em ani a chiat ral pha thak don ni puina lang zel hian rilru atiha thin ani he kan ram chunga ko ran thang duang pui te poisa man thin na a hian Mizoram siam thatna tura da hi a omve mumal ngai lova thu cho ram mangai tu te le che dan a ram mangai na mel tak tang mu tur awang boksi ko ran te kal phung le sarkar lam te kal phunga hian thu mai ram mangai tu te mel kan munem ber ngar mai thina ni hi pa chuan a mangai fa te zirna tur poisa anei dai lawani pon puk tur zong mai thin aninga ya Mizoram a chuan kan mangai Mizoram tana poisa the chua chu kan ti lo zong tak ani theu mai boksi a Mizoram a pa berchan chang ko ran hian a mangai Mizoram siam thatna tur tan hian poisa puk tur te po hanzong ve rap tamai sela chuan sarkar kal diglo mel mu tur hi Mizoram a hian thilwang berte jing mi a ninge yang ma se pa ber ko ran nung zuya sarkar hi akal ve mai thin ani awangin kan ram hian thu chowa ram mangai tu ni na kanin tlan siak tawak wak mai thin awang hian kan ram hia cheviau to a ram chung mi pui zong te la hian ram cheber nei tu ni le pathian ring tu ni hi ain mil lowani ti hi kan rethiam thei lei thei boksi lowa raw le krista kong zo dik berni om ang taka lan kan latum theu mai boksi a kan thilpek zong deuh thoten Mizoram siam thatna lam an hoimia lovani ti tele Mizoram chetel hian setana ram chawa zau pha ani ti hi kan rethiam theibik chuang reng silo kan chanchin thriat vera chua hi Mizoram thlo khum chi chanchin tha ani miau boksi awang hian Mizo khotlang nun zong te hi a chechak ema kumlamano pangte te an thi sup maya setana poi kan ram chung om dana wang hi chuan alom berthin ngein arinom tlatane kan Christian dan hi chombok hobok engkim leng ti lo thei poni lo rum khat chu ko ran upa lok deuh mai pakhat sarkar lama po an department head ngat ni phang rum khat chu a thona office an chukidar pakhat muang changin ka koma a chan chin chu ka soi puita a chuta thil soi de chu kumtam aliam to hnuwa po hian theihngil a har savio ane kok mewin heng kan office building thiana achung rangwa thachi zong te po hi motor lianin a phur ho troka building thar kan sakle na tur cement le I tra te lungnen lam voitam tak office ban zo vek nuwa motor lianin a phur ho le cheu thrina ati khan min bar khai view mai ne tuna po keyakar kamistri na thok chung le nga la le kha ka ziak ve ta zau trin hi thian then khaten an lo hrewe ni nge yang pastor te po he an lo thaviau big chuang lo emoni o an thaviau big lo ni a hriat dan mi pakhat hne na train point chi sang som sari pasari ngot lai kadong le ngal der mai bokani hi a thuziak dan atang hian ko ran chung ril lam thil po a hre thokhat ti a hriat viau boxi amak thin viau mai ani hi kei hetiang lam thil soitu la chu katha viau thei chuang boxi lo eng poni se heng hi kan khotlang chung ril nun hetiang hian kan khotlang chung ril nun hia lu chila kan thaviau to lovani ti hi chiang takatilang tu po ani phak ve nge in arin om Shillong North branch huam chunga kumin hian mithi pali kan nei to a heng kan mithi te cho rualin kum somruk pakua theu dam thleng angan ni bok
kan mi thi nei nun ber pani hi pakhat chu South Branch huam chunga omani a ania boral hian thlan lai hi mi pasari an thok chuaka in lama hian kuang buai pui tur hian in dailo wangin nu ho te ne na tran anga hial bong South Branch le North Branch hi ko ran pakhata loi ho kan ni a North Branch chunga mi thi kan nei hunun bera po hian mi thi vui programa hian ko ran zai hruai tu te jinga mi kan ni ve wangin zai hruai tu ra be sei kan ni a ma se thlan lai tur an lo mai ka lo wangin thlan lai turin ka kal ta zoka ti chuan thlan lai hi kan branch UMM bara tang chuan keima chau kani tarenga midang thlan lai tur local te hi zirlai hostel no pang mikhwal an ni boka an ni zirlai no pang ho hi thlan lai tur an lo ka lo awanga an exam lai phone manga ka som chuate an ni vek bok branch danga train mi pathumin minron tel pui boka ti chuan kan vain mi som pakua kan ni ta ni chu heta tang hian kan khotlang nun le ni na chu alang chiang in a rin om thlan layangai a thok chuang nge thin midang po kan nei nge ya ma se rem chan lo na hi nei thei theu kan ni awanga tlem ta po kan ni tho chung hian kan khotlang ni na om ang chu alang chiang viau tho mai ni hi mizo tlom ngai na von nun tum na lama tran la sham thin mi tlem te kan nei te hiana thei dan zong in tran la kan ngai zia le mual pho mai thei din huna ding kan ni to zia hi war takin an tlang au pui reng boka kenge pon pulpita ka thu soi hun alo chua te pon ka soi tel mai zel thin he tiang thu soi hi vut la ka voyan soyang deu ani ber maya zia nei thei lei thei to lovani kan mual pho hun lo thleng ngei tur hi chak lo le hre tak chungin kan ngak me kani ber maye thlan lai lok na tlang ko ani chang pon thok chuak ve thei lo ten kan nei rem chan angin phatna we me hruai tu te hne na peng u o kan ti ve ngoi chang pon khotlang ta na tha le sum tho ve tum lo hi atam zok te tum dan le du dan ani der to boxi a mishing chukanin aw har zo to lova kan mabak thil te hi thlir thui ngam a har sata em mai ani he hetiang din hun khir taka hen kan ding me kani ti kan hreveka ko ran ho de ponan khrechiang veo bong hedi chung hen ko ran lam hi chola thang thaviau zela hol te sign pathian ram thil pek lama te po ma kan la sonin thil pek te po alapung zel bong ma se kanin nga na mizo khotlang nun hian chuan mual min liam san zo don tatlat mai ni he mizo khotlang nun tel lo wa kho sa thei lo kan lani chung hian sap nun le sap an tum na changkan na chuan min lem pil ani tho to mai boxi a kan ruang te heng tin nge om zelanga Christian te buai pui tur ni lova mizo te buai pui tur ni chuan kan mual pho thuai to don ni ina lange huai sen ta ka thlir top mai anga ni hi mizo khotlang nun siam thazonga che tum vak lo le sab ho te ti dana tanga kan diglo in enfiana na mang dai thin pathian zia zui tu te kan ni mio maya biag in le ko ran thil nei that viawa ram thim lama cross pu luan ral rai tumri ngot te kalphunga hi chuan pathian ro puina ain setana lom zong kan siam na sa zok hialangem le ti hi ngai tu anon le deu chuanga ani kan pathian thu le theology kalpui dan te le shilfia dan reng te hi diglo mizo khotlang nun le ni na tanga ena pathian thu kan kalpui dan te adikem tia in te na na mang om tak kan ni te lulnen sab theologian ro pui te soidan ani le ni lo lam dai hi in enfianan kan mang mai thin si a mizo Christian te kalphung hia that lo muchiang du tu te tan chuan mizoram chung thil om dan tin reng te tang hian alang fi in a chiang tok em to mai ne
ram thima luang ral kher lobo pathian thu oi dan shelo le thiang velo nam kan lo ni bi kher kher hi poi bermai ni hi thalai kum no pangte te thi zoi na le ei zon na wang lu tuk ram om kan ni bi tlat atang te hian kan pathian thu kal pui dan le pathian thu thiam te thiam dan hi a that le that lo po kan mu chiang kan hre chiang viau to ni hi cross pu ram thim lama kan luan ral rai ma in kan mizo khotlang nun chu sab anna khurpuya aluang ral ma sa jok don ni in alang boka kan beram pu ten min hruai na kong hi atop dan tur po alang thei ruak tamai ni hi tu poral do tu tereng rengin mel ma te kut an tur an liam te en kol dam zel chungin ral an do thina ningaya keini ramaring tu de chuan kan theina zong deuh thoin sual ral chu kan do chor reng maya in ka haya hanin en kol dam na hun po kanin siam ve manlo sualin min beile na wang kan ram in liam kan tor zo zai te po a hek sak lo zong in mani thei to chuain en kol dam ve phot lam te kan christian dan kalphung hian atel ve lo hia lem moni chule ti chuan thu mang chau chuan in en kol dam kan tum tlat bik thina ti chuan sual ral chu kum tam takkan poisa nei zong deuh thonen chuan kan do to a do char hi kan thu wak thak dan ani miaw wangin ma po kan chon khop mai kan do chor kalphung chau kan nei awang hian kan ram la nge na sa sualin kan ram alak let le hi ti ngai tuana hun po kanin siam ve manlo do chor tu ni hi kanom dan phung tura kan ngai mi amai ni ber ome ma se sual in min beile nana satak mai hi clear tel tu te mi ta chang chuan kan ram chunga kil tina sual ral asrang hian min lu chil chian to zia te halang chiang em thung si a he sual ral ma a hian nampum pui kan ral thak mai hlau tu de po an ron chuak ta me ka ni hi mi then khat chuan chan tla kan lo me tia chuan chuai rai to mai reng ani mani tor na lampo ngai tu chuang lowa ral do cher ringot mai hi hetiang zia hi kan kalphung le kan kalphung ang chi hi mi fing le kalphung tha angai anive angem heng kan kalphung hian mang ti an zual chang po anei chiang thin khop mai ne hi ZPM sarkara hen beiseina sang tak ngat lo thei kan ni lo ma se kan pathian thu kalpui dan nen lama min siam that sak vek tur chuan beisei chi an ni mia boxi lo he kan pathian thu kalpui dan hian mizo khotlang nun hi ahne zo lovin khotla kong dika min hruai thleng zo lovani ti hi chombok ho bok christian nun nei tu te kan ni furmaina tang hian alang chiang em mai si a kan theology hi siam that ani lo chuan ponlam that der na ringot mang hi chuan khotlang nun nuam hi kan nei le to ngai don lo ti po alang chiang em mai bok si in enfia thei kan ni lai hian in enfia ila thil thaber chu aninge yang